Pu Rochhara khual en ka inkawm leh ta e. Hei tun tum ka inkawm dan tlangpui chu hei hi ni. Hnahkhar lui kama savawm lian mangkheng mai a kah dan chanchin te, a lo hruai a lo nih dan chanchin te leh savawm hliam ina a ke a hai phak hman tep dan te, A pate te ho nena savawm nghal chang hliam a vuak ngata an vuak hlum dan bawn ra hal tak bawk si chanchin te kan ngaithla thei dawn e. An tawnhriat min chawp chhuah sak thin a, a lawmawm thin e. Pu Ro chibai le. Aw chibai le. Eh ka lo buai lutuk a i phone kha a chhia maw ka ti maw? Aw. Ka phone tlang thei si lo che ka rilru kha a lo hah ru ra lutuk a. Inkawm inkawm hma bak kha kan la nei ka tih kha ka hre bawk sia. Aw. Mahse chu hei tluang deuhin ka inbe leh thei hleuh a lawmawm hle mai. Ni e e lawmawm chu ka phone hi leh keimah hi Biak tlang hi ka har thei khawp a maw? Ni e, a lawmawm khawp mai min han kawm duh thin a. Chuanin tun kum chu, tun tum chu hnah khar lui ka mai savawm kah vawn ra zet mai kha a bul tan an hmang teng. E, nia, khami tum kha a nuih zat thlakin a eng leh a buai thlak khawp a maw? Kan sawi nghal deuh mai ang a maw? Aw, aw. A hmani atang khanin kan ka u te nen hian kan han kal a, silai mu kha ka pai teuh mai a, mu 15 vel kha ka pai khawl thun hemi sapak kahna tling hlir ang a fit danglam ang te mal ka pai teuh mai a, thingchang rah lai a nia, hemi bar thla chho hi nia maw? Tlaiah khanin ram kha kan insem a, ka zu kalna khan savawm kha an hnu kha a lo thar khawp mai a, a ralah khanin ka va hmu ni, savawm tla kha a pui no hruai hi. Naute sumli, a naute pawh han kah tham ve tak hi chu ni tawh, sumli zat zat chu ning chu. Chuan. Ka va kal chhung khan keimah thawm an hria kha in saseng khan chhuk thla ka um zui ta lo a, ṭiau lo law law se ka ti vang han chuan kan haw ka sawi a, ae silai mu pai hnem lutuk hi saka a har ka tia, muli zawng kha ka pai ta tuk zingah kan thawk chho leh kha maw? Chuan a savawm a kha a ka va ngam vang ni lo khanin kan u te ai chuan kan lo tawn ve zeuh zeuh avang khanin chinchang ka hre deuh ber a, ka pawhmaw kap lo maw an awmna lam an kan lut leh nge ka ti a, an ni kha hmun dangah an kal ta maw? Khi tah ram chang tho ah hian kei kha hnahkhar kam hnaih zawng khan ka chhuk thla ta, hnahkhar hnar lamah khian Hei kan u i Pu Rothangpuia te phai bul lamah khan ka chhuk thla maw? Tah chuanin a la hma ang reng mi pawh la chhuak lovang chulai kan thlen chho chuan kan khua atang hian han hla ve deuh chu nia mahse motor in a kal thei maw? Kan han kal kha kan chhuk thla deuh si bulah hian ka chawl a. Tah khanin a rawn bauh ui ui bauh dawt dawt sahan in chu in bauh ang deuh hian ka hria a, rabung ui chu an va tho hma awm ve mawle kha ka ti a, mahse khan ngaihtuah ching umm khati em em in tun var ṭianah ti tur an awm lovang ka ti ka a rikna lam kha ka pan thla ta hnah khar zawng khan ka chhuk thla leh deuh det kha an ni kan khawlo Vah bak hemi an thing tih hei vau thing tihna in vaw kai eng lo ina a vuak kai eng lovah khanin khawi thing awn khan lo la kha lo nia maw savawm nu khan. Aw aw. A mi kha an lo ri teng tung mai a an khuai la kha chak deuh atang khan ka han kan thlir a e Savawm no hruai khuai la hi chu chu ka vawi khat hmuhna a ni tawh lo maw? Aw aw. Hma pawn ka lo hmu tawh tho va, a pui hian a lo lawn khung re re lo re re savawm no hruai khuai la khetiang khuai bei hi maw? A pui ber chu leiah awm daih a naute khanin an han bei a khami a khuai khan an zuk nge ni ngau ka ti an chiu vak vak mai an hram a an ti vak vak mai maw? Chu chu ka thlir reng phawt a, chuan chu anmahni kha an pangai ve ang reng tawh avang khan a pui ber kha kah hmasak ber a ka duh avang khan ka thlir reng a maw? Chuan kan thlir kan thlir kha thingbul hnahkhar a lui kam zawlah khan thingkung lian ve deuh kha ni englohna an khuai beihna bulah khan a ding hi a awm a. Khata invawkaia khatia khuai la khan nia naute kha khami then deuha a awm kha a rawn chhuak phei ta pui kha. Khatia an englo khan a naute nge a zu nge ning awn tih tlak kha a lo ei ning ka hriat pui khan maw? Tin khan chuan ka veh thla leh ta, ka veh thla kha a pui kha a kawrah tak hian a rawn lut phei ta, ka nghak reng a ka kah hma khan a rem hun kha maw? Hemi a zak bawrah hian ka zu kap a, a pui kha. Mahsengin min hmu pawh kha ni si lo kha kha a mak hi ka tih ang reng khawp a maw? Zakah khan duh tawk zu kap kha ka ni ka hmu mai a tia hei silai muina den hi chu a zu pawr deuh sak thin hi silai a rel sen kha pawha ka zu hmu reng chiah tui te kha a beng per vak a hram a a rawn tlan chho a keimah zawng hian chuan silai mu kha a dang kha ka barh nghal a ka chempui ip te pui ami kha ka hma hian ka pawt dawk zawk a ka vawm bur nghal a ka hmaah hian maw chuan mahse engin ka bula rawn thlen hma hian kan khaw chulah khan a lut a maw chuan amah a puia kha a inhro hum hum mai khami ka bul lawkah khan chuan a lo tel Ti hrang hrang hian an hram e ka ti mai a, an ri nuai nuai e ka ti mai a, an phar thla nawk nawk kha. A tirah tak kha chuan ka zu kap nghal ngam lo a, a pui chin kha a inhro a, a huk dum dum mai maw? A huk hi ka ti mai a, ka sawi thiam danin savawm chu hmun leh hmunah hian a ring deuh khawp mai maw? A dawh zet tan deuh phei chuan kah hnuah pawh tlan fe chi nih chu. Chu silai mu kha ka kah leh nghal mawlh mawlh ngam lo nasa chu mu li chiah ka pai ta mu thum zawng kha ka nei a ni tawh maw? Chuan khatia kan tih kha an rawn phar thla kha hnua kan nghak deuh kha pui khanin min ti ngam lo turah khan ka ngaih avang khan chu chu a naute rawn phar thla kha kan kap leh ta pakhat kha a tla thla chuan a dang kha kan kap zui leh a ka zu kah thelh deuh nge mawni ka tia tah kha chuan a naute pakhat zawk a vawi khat kha maw ka zu kap zui leh a a tla thla ve leh tho kha chuan ka hria maw. He rinain savawm chu an thawm hi lian tham thei khawp mai a hmun a han tawn chuan maw? E, a lo theih loh kha kha chu. Tin, a naute kha i kap hlum em? Umm, a sum thum sum li tih chhoh vel hi chu ni ve tawh. A ni a pui kha. Chu a pui chu maw? Aw. Thui vak lo kha kan thui chho a chul bawn kha nia a kum khatna chulna kha nia maw? Kan chhui zui thui ngam lo a maw? Amah kha a inhro rum rum reng mai maw? A nih chu. Lawk ah khan a pik sia. Mahse thih chu thi tho ang chak lawk lawk ah khan a tia kan um tho a chu. Khatia kan kap zo ah pawh khan network khan awm mai lo a khitah Rabung ram lam eh kan u Pu Rothangpuia te phai bul tlang pawng ah khan ka han tlan chho a maw network kha ka han zawng a silai mu ka nei tawh si lo a a pui kha la hram nasa si a maw. Network kha ka han zawng ka han piak a u te nen ka in biak dan pawh mumal kha ka in be thei lo a mahse silai ri ul ul an hriat avang khan keimah lam kha an rawn pan a an lo chhuk ve tho ka u te kha maw ka u a rawn thlen thlak pawh khan mi kha a hau nghe nghe maw ni min a i hmu reng tawh si silai mu nei lo pawh ni si lo ngah nge tiin lek phei pai re re kha min ti a maw. Han tih ro ro kha chuanin silai mu nei tlem mai la, sa hmuh chhun ang ang han kah lo a han chhuah ngawt kha ni thei khan ka hriat loh vang deuh pakhat kha ni ve bawk keimah ah khan maw. Umm umm a ni lutuk ang. Tin, khatiang chul bawn pikah kha chuanin a hliam han chhui pawh kha a tih loh te pawh khain tan chuan a him zawk daih a si. Umm a luh chu kan luh khung chho a maw? Umm. Silai mun rawn thlen belh eng lo hian a ti a hram chu a la hram mawlh mawlh lai khan a huk dum dum lai hang an luh chilh chho a maw pathum kan nia. Umm. Chutah kan u pasal Kawlkula mi nen kan ni bawk a Dingte nen kan pathum kha kan nia kan luh khung chho va mahse engin Chul kha bon lutuk a maw? Umm. Hma lawk lawk ah hi chuan a eng lo a, a pathum kan nih kha hre ve deuh te pawh a ni maithei, beih tak hi chu min rawn bei lutuk ngam lo maw? Leh a pan zawng khanin thawm kha kan dim lem lo a, kawng sat kha kan awm a kan kalna chuan silai khan kan inveng thung a maw? Umm. A hun lai hi chuan kan ti ngam mai a hnu a han ngaihtuah hi chuan a lo at thlak ang reng khawp a khang te pawha keimahni khan kan han in eng emaw phur kha ni ve deuh ber a maw? A ni ang tin. Chu vel te chu ni deuh mai a. In chhui lai vel kha chuanin hlauh em em pawhin nei vak lo mai thei a. Zan mut vel a han ngaihtuah kha chuan a hlauhawm tulh tulh duh viau ang. Umm e hlauhawm che e, hlauhawm te chu nia. Mahrawh chu mihring hi Pathian hi min lo siam ropui ang reng khawp a maw? Ramsa te pawh hi rang han ti viau mai la, mihring aia rang hi chu khawvelah hian an awm Lovang a, Pathian hian mihring chu min lo siam ropui khawp mai. Kan rilru ngaihtuahna hi a lo rang deuh nge nge hian ka hre thin a maw? Aw aw, a dik chiah chu chu. A voh bik a siam kha kan ni tlat alawm. Umm, leh nge, Pathian venhimna te pawh kan chang a ni mai, keimah hrim hrim hi chu hei sahrang a savawm bik nen phei hi chuan kan intawng ropui khawp a. Deuh deuh si, mi seh si lo ang hian ka chhuak hnem khawp a maw? I vanneihna kal tluang a nih chu. Nia, chu savawm hrim hrim hi a mak lutuk, kan intawng thei lutuk ringawt mai savawm nen hian maw? Aw aw. Hlau deuh e ti lo hian Duh lo deuh hian kan intawng kan ti mai a, tawnchilh ang te pawh hian kan intawng hnem khawp mai. Tawnchilh ang ai tawn khan i kap tho vem? Umm. A kah hi chu silai ka kin chuan ka kap deuh zel. Umm. Mahse man loh pawh a awm tho a, chu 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 nia ka van neih em em na chu mi han khuai nuai zui vak hi awm lo a, kap lo mai la min seh ang han tih tur hei silai Tia han tin a, hawlh deuh thawng a kawng tum in tawh hlawl ang hi te vawi sawm chuang zet chu chutiang chu kan nei ang a then chu ka kap thlu maw? Siai pawh siai vak lo a hetia hawlh rawk a kap ang deuh maw? A awm fo mai. A nih chu e khai tawng nasa bawk a ni chu tin i khatiang ang chiah khanin ber tum ang chi i nei em? Engtin maw? Hlauh hlauh ber tum ang chi i nei em? E, a tum hlauh ber tum chu ka nei lo mahse a hrim hrim hian a savawm a ka hlo vang hian kha ti han tih hi chuan intawn lai hi chuan keimahni hi kan lum ve nghal deuh phut avang hian kan ti mai thin a, a hnuah hi chuan ka hlau deuh tlangpui. Chhan chu min seh lohna hi chhe te tak tak ang hi a ni mai maw? Aw aw. A sar hu lai kha chuan huai te pawh kha awl veng a. E, ti lo thei lo dinhmun a ding ang deuh hian nihna chen kha ka din hi tam a maw? E, hman kum an sawi dawr ila hman kum deuh te phei kha chuan Savawm tum khat a hma ka lo kan inkawm tawhna ka sawi loh ah khan tia leh han sawi hi han inbei tak tak hi kan ni lo avang hian A a nuam thin lo a, mi hi a hai thawi thuak thuak mai maw? He ngaw rawh chu chu engtin nge intawn dan vel atang khan khan ngaihthlak a chak awm riau mai. Chu chu khimi a hma hianin sanghal nufa han keng deuh lek pali nga lek te hi kan bei a, ka u nen khan hlai rah tlak lai hemi August thla tawp lam hian maw? Zawnga tui atang khan kan inthen a ka u nen khan keiin hetah kan khawram kan tih engmaw hian dar i sih changpui lui hnar lam zawng ka va um phei a, mau hmun hi a awm a, chuan mau hmunah khan kan va intawng a sanghal nen chuan ka kap thei lo a, ka duh uluk deuh avang khan maw? Ka ti ful a, ka ti tan a, chuan ka beidawng ka haw thla tur kha a thlangah khanin thingbuh chang a thliah tawh hi a hlui deuh tawh hi a awm a, chuan a bul thing awnah khan a lo awm kha a lo nia, ka hmu mai si lo kha. Ka lo zu chhuk tlang mai chu haw tur hmanhmawh tawh kha ka nia maw? Khu dan ka u khanin min dah tawh vang khan leh zing kar a nia, ril a tam tawh vang khan ka chhuk thla deuh pur pur kha. Chu chu a lo muhil kha ka zut ka thawmah khan a lo harh nge maw ni kha, a thing awn awmna kha a sang lo khawp a maw? A rawn ho thut mai a, mi rawn ham thuak mai ka hmai bulah hian hei thing thing awn han ti han tia zat duah thing lian hi ni lem a thing ah malpui rual han tiang lek heti a chhe te a han awn zeuh a tia han ding char leh nghal ang khami a awn lai lo awm kha lo ni. Khatia rawn ti hak ka lukhum vel hi chu a rawn hai thla. Hemi tlai lam lukhum kan tih hmathlawk ang ho hi ka khum a maw? Umm. A te rawn ti kha keimah kha ka person thla nawk nawk a, keimah kha ka kat thla nawk nawk a, ka inthiar fihlim tum kha maw? Mahse, savawm hi a tuan a muan hmel ang ai hian a tuan hi lo rang khawp a maw? A savawm a te phei kha chu lian viau lo sum hi sum nga ting vel sum nga te chu tling ve ang. A rawn thleng thla ti ti leh nghal mai ka awmna kha maw? A rawn thleng thla kha silai hian ten ka lo hawl a kah tum khan ka kap nghal thei lo a, mi kha silai kha a rawn mi sawn nge ning u ka tia viral kha a rawn dek hi chuan ka hre si lo a maw? Mahse ka silai chawia kha a danglam daih mai a, heti kan tih kha ka kah hma khan a kha ka kat deuh a maw? Chuan kan per thla leh a ai hnungah khan Ka hawl chho nghal dawt tawh kha tia ka per rual ka awm hmun ka sawn rual khan ka silai a kha chu a puak chu ni mai. Chungah te chuan kan van neih zia chu mi rawn ti zui lo khan amah kha inthiar fihlim zui ve nghal a. A thi te hi chu kan han en leh kha chuan a baw nasa khawp a maw? Lo a. A savawm a kha maw? Aw aw. Hei samang an ti a mi? Khating ang deuh kha a niang savawm an ti a mi? Savawm ang ve deuh hemi mei ti thir ther ang ho. Aw aw. Khan engamah pawh lian vak lo. Khatiang an kawlh dun ti. Tiang vel chu a nih ka ring deuh. Aw aw. Hnua kan ngaihtuah leh hian maw? Aw, a nih dawn chu. A nih leh, Pu Ruata te nen khanin i sanghal kah kha nghal chang kah kha in bei hle tawhin ka hria. Me, hei hi kan la sawi vak lem ngai lo a, kan pa fa ho kha kan miah. Pu Ruat te khan a rawt miau mai sia. Kan ti vak lo chung chung ka maw? Aw. Kan sawi anga a tum khat chu rai rah tlak lai tho hi nia maw? Umm. Fah te pawh hi a tla tawh a, khi mi khawhlui lam kan ti mai a, kan khaw chung lawk atang hian tia ke a kal theihna hi a awm ah chuan kan chho dun a, kei khi hian a ral lehlam Khamrang tlang dung lam atanga tuam tur hian het chuan khawhlui kan tih tak kan khawhlui ah tawk turin ruahmanna kha kan siam a, zingah hian kan chho a, ani kha a penna kha hmasa kei ka chho a, khawvar hman nia kan chhuah a rual a, el hman tur khan nghal chang te chu thing chang varah hian an tla daih tawh maw? Chu chu ka han ti kha nia, chu chu a bualah hian a lo inbual zo a thlang a, fa rah vel hlai rah vel a lo ei kha. A thawm ka hriat piah deuh sang ang ka va ve a, a bual thlang lawkah hian a lo awm a, chuan duh ang khan a lang chiang vak lo hemi a nak pangah hian ka zu kap a maw? A ti rup rup mai a, chuan ka kah dan atang khan amah kha nge thawk avang khan ka ngaihkha tha a, ka nghak deuh reng a. A chet sawn lo avang khanin ka haw thlak san a, a thlang kha ding rawh thi nia maw? Tah chuan ka chhuk san a, chuan khatia kan chhuk kha hetah Pu Ruattea ka patea kha a va phone ta silai ri kha kan inhre ta reng a maw? A ral den hla kha chu ni nangin a hei sanghal ka kap a. Mal mal hi nia bul bulah hian ka tia e va lawmawm ve rawn kal dawn nia tia chuan kan u ka u min chhang tu hi kan zu phone a a rawn chho bawk a maw chu chu a ruang han hlawm mai tum khan kan chhuah ah chu tiang kha tiang chuan ka kap a a nge ka tih vel ka sawi kha a pu ruat te khan a lo a thi daih tawng kha tia. Kan pathum a kan han chho kha a lo la nung a, amah tlan pur pur thei ni si lo hian maw? Chu chu Pu Ruat te khan a thei ngawi teh u. Chuti viau chuan a lim pur pur thei tawh dawn si lo a, sawi ve reh reh a kan pa fa ho hian i i fawhlum ang u kha a ti a maw? Khai le. A kei chu tin chin dawn mi silai hi han ti la silai in kap leh mai lai ka ti khan a kei ro a ti hlum thei ang ti ve reng reng i ti ve reng reng kha ti tlat mai maw pa te nan ti na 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 an zuam na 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 te kha chuan ka ti a ni mai e khan te chuan marawh chu ni kha chuan thing sui zum tel kha kan king ta maw. Thing thingtuai kan sat a, a hmawr lehlam ang hi kan suih hlum tel a maw? Kan va ti a, kan la englo deuh bawn he amah Pu Ruat te khan maw? Hma kan hruai anga ka tih ṭhelh chuanin in lo ti tawk chiang a, tin chuan in veng tawk kut vaina in dal lovin kan ti dawn nia ti a maw? Hma kha hruai a lo mawle. An vua. An rawn che ah khan a sanghal rawn che ah khan a vuak hi aw a a chiau hi chu a ngek hi chu ngek thut a a vuak maw Pu Ruatte khan hma a hruai kha maw an rawn a sanghal a an rawn dawk kha an lo khawng a duh tawk khan a lo khawng thei bik lo a maw a sanghal a te chu an rawn ngek ruai a maw Chu chu a rawn dawk tlang kha rin ai khan a lo la chak ang reng khawp mai kha tia chawp chil a han tih kha chuan maw? Chu chu keini te kha pawh khanin kan lo hnam ve mawlh mawlh tho a, a tlu ta mai lo a maw? Hei laih chung tlang dung hmun rem tho hi nia, thing chang thelh hmun hi nia. Chuan Ka han inthiar fihlim san leh phawt a maw? Tawk pa e. A han vuak hlum tum kha chuan han tih lo lo kha kan duh ta a ni. Chuan ro kha kan han rel tha leh a, a tih dan tur kha rin aia rawn dawk chak avang khan a hawlh a hawlh a a thenin a vuak kha kan rawt ta maw? Umm. Keimah ber khanin a hawlh bettu a lo tan kha ka duh a maw? A vuak kha chu rinai khan a den khawp a maw? Va hnaih kha a ngai ang reng a vaw tur kha chuan. A hawlhtu nih kha chuan hla deuh atang khan hmawlh kha tih sei kha chuan a va hawlh buai theih ta maw? Chuan ka han ti leh kha, hei hetia kan va hnaih a, tan an rawn la phut kha chuan a ti thei a, kan va ti lo kha chuan a bawk leh nghal mai maw? Kha kha amah pawh lang reng a, keimahni pawha kan lang reng a maw? Khatia inhmu tawn reng a inbei kha kan nia. Chuan a hnuhnungah kha chuan kan ti fuh ta. Kan vawhlum thei ta maw? Kan han hawlh ka tia rawn dawk kha hmawlh khan hei va hawlh bet viau ilo khan a hmawlh hmawlh kin kha chuan ama rawn ti kha hei silai kah na tawh nen ka lo hawlh buai ah khan an vaw mawlh mawlh ta an vawhlum zui ta maw? A va ngan awm vel e. E, mahse nin Han vuak hlum dawn pawn vuak deuh mawlh mawlh chu ngai aniang an ti pawp pawp mai. A lo thawh dang maw le aw kha ka tiang sanghal nghal chang phei ka chu maw? Umm nia. Vawk ang mai mai kha ni dawn lova. Sum ruk lai chu ni. Chu leh nghal nghal. Umm a pumin a pumin kan haw na chu hruiin kan hnuk tha hetah ling rawt kanin kan tia. Suiin kan chunga kawr te ah hian kan ti hetah main road pangai motor kawng pangai englo ah khan kan hnuk chhuak tha maw? Kumin kan hawn alawm sum ruk ta chu ni. A in tawk pah in inhliam palh te pawh hlauh awm em em e a. Nia a hun lai kha chuan ka han ti mai tun hnu chuan a at thlak ang reng khawp mai. Pu Ruata pawh khan a naute u a inhliam ang tih hlauhna chang pawh hre lem lo a ni maw? A, amah khan a zuam ve hrim hrim a niang chu ka ti mai. In Han inkawm reng reng ang hi kan ni mai a, pa te mah ni se inthian kawm kan nih vang khan a sawi ve re re a, kha tia a zuam deuh niin ka hria. Amah a sangha laka a chauh hmel tho sia mahse han hnaih chil a hei hlam hnih khat lek an awm chuan rin ai chuan ka tia Tanan rawn khawh thar kha chuanin a rawn chak thei ang reng khawp mai. A loh theih lo ang tin. Han tih loh kha chuan a bawk zui ve rawp rawp nghal zel tho maw? Aw, hawlh beh pawh kha vuai thlak viau lo maw? E, rin ai chuan thasen chu ngai ang reng khawp mai. Umm umm. Engtiah khan hei hnehsawh taka thil hawlh bet ang hi kan ni lo, kan hawlh buai a ni ber e. Umm. I hma zawnga min rawn su tur amah a kap ka laka hmawlh a tia lo hawlh kar ang deuh maw? Umm umm. Deuh chu a ni mai. Hawlh tih anga han hawlh bet chawt chawt ang kha chu a ni thei lo hrim hrim. Aw aw. E a ngek rui rui a, a ti hul hul bawk a maw? Umm. A hun lai chuan buai chu na khawp mai. Silai. Vawr vawr kan inti mawlh mawlh mai. Silai a han kah tluk awlsam then mai tur kha a harsa zawngin in bei a mahse sawi ve hrim hrim ah pawh khan tha ve lawm. Thil pui deuh deuh hi a tam vel tur hei keimahni pa pa ho ti mai la Pu Ruatkima te ho nena kan han in zui ve hian amah kan zui hian thil eng eng emaw sawi tur amah khi thil a hre rei deuh a maw? Ama saka leh eng eng emaw pawh hian a sawi tur chu hre deuh ang a ni khian thil a chhinchhiah thei deuh a maw? Ka haihawt ang reng deuh a. Ngal rual beih vel pawh i nuam min ti thin ngawt lo maw? E, ti ve ang reng. Tho mai ngal rual beih hi chu ram vak mi hi chuan nuam kan ti tlangpuiin ka ring a. Ina. Ngal rual han tawn te hi chu sadang kah te pawh lawmawm tho rualin ngal rual han tih vel hi chu nawm chu nuam deuh. Kha kha tha lah phei chuan chhui a buai thlak thin ngawt lo maw ka ti. Tha lah maw? Tha lah hi chuan kan beih dan than han ti hi a hemi bar thla chho atanga March thla April thla thleng hian khaw ro lai hi nia maw? Tum khat chu kan nghal rual ti hi. A nuih zathlak a ka nghal rual tawng hi keimah hi a an u te BC te nen khan thla bial dawn hi nia kan kal hi nghal rual kha ka tawng alawm mawle. Keimah kha thil mawi lutuk chu ni lo va mahse a hrethiam tho ang a. Ka lu kha ka lo ti hai deuh bawk sia maw? Thla kha eng ropui si full moon zan hi nia thal lai te hian thla hi eng si thilah khan an tla lui siah. Kan in charge lehna tur kan tih mawlh mawlh hian ka chhakah khan rawn ri sung sung ta si a. Ko pang kawng pawh thleng mang lo ah hian ka lawn hlei thei der lo mai. A va buai thlak. Ka pheikhawk ka phelh a maw? Ka ipte pui vel te hi ka dah chuan sawtah a piah kawn hlat deuh ah khan ka va phei a, ko pang lawn ngai lo ka tia ram tlang dung ri la chhoh mai khan ka han chho ta. Tah chuan sum li bawr vel hi ka han kap a maw? Anmahni kha an ki ve ang reng a, tam kha chuan tam khawp 30 vel an ni ang. An rawn ri sung sung an hma lama an tlang an rawn let thut a, min hnaih hnaih kha lo kah kha a ngai a maw? U, chumi tum chuan sih chang tur kha kan nia, kawng lakah min ri zek a maw? Chen te khan ka ke a phet deuh avang khan khami ka haw kual chho khan ka han tawng a. I van nei leh zawk lal si nih chu. E e, ka la phur thawkhat a niang chu khami englo leh kha chuan ka in charge leh tawh kha a ni bawk a, sum li vel kha ania. Khawhluiah, khawhlui bul tho kha nia maw? Signal lung bawr kha kan inhmahna kan RV a kan hman kha nia. Ka pu phei mai a pu. Chak chak chakna sipi nat thei a nih chu. Umm kha khan min ti vung phei lak lo maw? Ke hlak khan ka phei zui tawh mai bawk a keimah pawh maw? I thian te pawn mak i thian te pawn mak an ti ngawt lo che maw? E kei an rin loh ber khan kan ri thut mai chu a lawmawm ang reng. Keimah pawh ka inring viau tawh lo haw chho kha ka ni tawh maw? Aw aw. Chu haw kawngah pawh thim lo tur a ngaih kha ka nia. Keimah engloh dik lo vang khan ka thim chho maw? A thenah chuan in in an ngaihtuah in ngaihtuah lai chuan tun ang hunah chuan in ngaihtuah chhuak leng a, in nuih te pawh a zang a, a hun lai te pawh in la ngai viau mai thei si. Kan la sawi fo mai, khami tum kha chu i tenawm lutuk a kham in ti maw? Tun tum atan chuan duh tawk phawt mai ila. Umm. Eh. Rawn kawm thin a, a lawmawm thin khawp mai e. Hun remchangah ti leng aw. Aw ni e. Awle awle lawmawm lutuk e aw. Aw awle.